จิบายอุเลปุลาวกรอนเซียมโดนะกบุไฟมันตัวริกรัมจันนี่อริตเนียนูขัดบีนกรัมสมงาอาลูกรัมสมงาจานาชิงกรัมสมงาแครอทกรัมสมงาบาดัมกรัมสมนี่บาดัมอายาฮันเคชนัดเตขัดูจานมันเททวันนี้ไอเอ็งเลจีธนิยาพาวเดอร์เทเบิลสปูนขัดโซทิงปรุนวาร์ปรุนเซนเลียนวักเหลาปุ่มขัดมาจะชิงปุ่มนี่มานิดูดันขันจันไม่ตัวเนี่ยบุไฟฮีkalau silanga bu fai hi ka sil zo to a ka cha ran don lawa tel hi tablespoon ni vel ka tela badam hi ka kang photanga gas ti hianin aniama khan ka da badam po alo min to a hemitel ve ka hianin so thing purun var le purun sen purun te po alo min ve to a gesi ka da sima ai eng le chi dhania powder du chon chili powder te ka tel thei thawa masala po alo mui to a alu bean carrot chana shing re lo te kan sok ve nga kan re ngai lawa ti hian ka lo chok pol tha to a bu fai kan sil sa kha no khat kha anya ta hianin no khat le achan ve tui ka lei do na hian no khat le achan ve tui ka leya marcha pui badam ka kan sa kha chon ghi tablespoon khat katela hei hianin a tirim tuya kan du chuanin ghi hlang te pawh khanin a kan thei thawa ghi hi kan du lo chuan kan tel lo mai anga a tel lo pawh hian a tui tho ani ka chhin anga ti hian ti hian voi ni a phita gas ka off a kan lo ngak dai ve ang rong te hi moi ania a dai ve le khan kan hong ha langa hei alu pawh min tha a tian kan chaw pol vek photanga kan hon ngal lo kha chuanin a rong te hi aduka amoi lo tu a ahul thlapa siam hi ol samsia reilo te a te khanin a min me a chome te hi chu kan du ang tui kan ti ang kha kan telanga bu fai kha basmati ka manga kan nei rem chan ang kha kan mang me anga
eng po kha man thei ani kan ei lai ang kha thain ti zong te ni chuan in lo siam ve do na nia ka channel min lo thlir saka wangin kalome